channel a kalo lo ma cheu tun tum chu movie hmunom tak mai Jigsaw crime thriller le fantasy kan clear ho ve thung don ani a movie ron in tran na chuan police te chuan misual man na turin konga thang zum tak mai an kama misual chu ron tlan tlangin police car asuta bur mai Edgar chu a car chhuah sanin building hnai bera chuan atlan luta police te chuan an zui ngala chak tak chuan step atlan chawin building chu sang bera athil da that chu azong kuala a omna a hmu chuan ala ngal vat police te po chu ron thleng ve ngalin Edgar chuan detective Hlauhawm ko tur le an ko vat lo chuan mi panga an thi tur tu shila Hlauhawm chu lo thlengin detective han nen chuan anin hmuwa Edgar omna lam chu han pan ngal Edgar chuan game ala in tran don chawa wangin a remote ken chu ada thlak theilo thu a soya rules a chuan Edgar chuan du thlana ngaya chu ama emo mi panga an thi angai ni detective te chuan silain antina Hlauhawm chuan han chu Edgar an a remote a me chawa kap turin a shila Edgar chuan sana chu enin hun a om to lo thu soin a remote chu me atum tamaya detective te chuan a kut chu an kap dar veka chuti lai mek chuan mun pakhata timer alo in seta in chunga chuan Hlauhawm chuan Edgar chu avabi hnaya a oma silai ka na hnu hmuwa Edgar chu ni ko shelowa a oma chi chuan game a in tran ta atia timer in set chu azo to a mi panga thir mai kor wa chu ron langin ruma cheina thun an nia an mai kor chu an phel theilawa an bula thing zaina om fur chu an hmuboka Jigsaw chu mai ka tang chuan ron tongin ruma an tan chan chu dot soi mang in ni wang aron ti thu dik taka anin puan ero chuan a chhuwa zelen tur thule rules an bo chhiat chuan an thi tur thu shilbok Jigsaw chuan an mai kor phel theina tur le ruma tanga an chhuwa theina turin an thisen angai ti a shila an chain te chu banga tang chuan ron in pot thutin a hnuk pheitrial chial hloma thing zaina po chu aron vir ta vut mai pali chuan an chain te chu phelan tuma pakhat ve thung chu athi danga an chain chu a in pot zela meichia chuan abulami chu akai tho zo bok silo meiche pakhat chuan an game khel omzia chu hrachuakin a chain chu thing zaina chuan awatan chuma avir top ngal a mai kor wa chu ron singin a phel theita a midang te chu ati dan tur a shila pakhat chuan akut jung tang atan bula a chuak ve theya pakhat chuan akut atan ve thunga meichia chuan pakhat latang chu ti tur a shila ma se chunu chuan a hlawa wangin an tal boi ta chiam mai a hnunga zaya ma se a in hliam na sat main an ron pui man bang aron in honga room danga midang cheina po pheile an ni lai tak chuan pakhat chu aron hara ma se a thleng zo ve talo chuti lai chuan detective te chu Edgar omna hospital an kala han chuan Edgar an remote a me khan enge thlengang le ti angai tua Hlauhawm an a ko chan chu zota ani chuan thil sual ati wangin voi ni aman to thu soya doctor alo chuaka Hlauhawm chuan Edgar chu an biak du thu shila doctor chuan damdoi an pe ka wangin rei tak chung abiak theiri lo tur thu shil Hlauhawm chuan han chu Edgar a thian te lo zong chuak turin atia tang ho chu an lo lang le a Carly chu hliam ane awangin alo tre tuara ana chuan puyalo tum Mitch chuan camera lam chu hoin Jigsaw chu enge adu ti azota ana chuan room danga an omlaya Jigsaw soikha a soi chuak le a Ryan chuan an chunga thil thleng chu a hra thiam thei chuang lo ana chuan game tak tak ani chuan Jigsaw soyang khan kan chak thei ka ring atia a hnuwa a hma a tang ve thita kha pak pakhata bridge nuaya a ruang lo in khai chu mi nan hmuwa Nelson chu a fanu nen baseball an lo khela Hlauhawm chu ama lam turin avakala an pahni chuan autopsy room a ruang an enfia Bonneville chuan marks chu a phela a mai chu alo chhne hle a taksa a Jigsaw chin chiana an hmu chuan Hlauhawm chuan Jigsaw chu
kumsom kalta a thi to thu soin mi in ati dan an la chhong ang ti a hlau hle a Hunt alo kala Nelson hena chuan anupui bora la wanga ator pui thu a hrila chin chiana chuan USB alo umti an hu chuaka chuta chuan voice audio lo omin an play ngala Jigsaw o lo ni in game a in tran le to thu le thil ti sual ten an sual tlan nana an torve ma lo chu atop lawang ti asoya mi pali dang an latan thu a soibok Jigsaw tak tak ani an rin lo awangin han chuan audio chu voice recognition a ama tak tak ani MT fia turin ati ngala Jigsaw milem chu tang ho bula chuan ron kalin lekha a inziak in puang ru ti chu aron orboka Mitch chuan kongkhar hon atum chuan milem chu alo nuya chain aron in pole tran ta ka chuan anin puanga Mitch chuan bike aruk thule chu a bike ruk leisak tu athi thu asoya ana chuan an fa thi chan chu apasal wang ni in anin kar achiat vek thu asoibok Mitch chuan milama recorder om chu muin ala a chu vele chain po nangul chu tla in ceiling a chuan anin thlung ta hloma Mitch chuan recorder a play ma chia chuan syringe pathuma number in ziak aron tla a recorder chu an han play a ta chuan an zinga mi chu pars ruk ching ni in mi fel om devin midang bula a oma ma se mi poisa alak sak thin ron ti in chu mi chu an mu thil la ya tura chiu ni in an ma a syringe zinga chuan tur na tho do dal tu damdoi a om tela adang chu tuile asit ani syringe digbera anin chiu chuan an zalen theyanga ani lo chuan an thivek don ani ana chuan midang te chu in chiuna hnu ma om an nei emti in en turin atia Carly chu a in check velo awangin Ryan chuan ama ani ringin syringe chu thlang turin atita a Ryan chuan a than lo chuan an thi tur thu sein syringe a number in ziak chu thlang turin atile ta Carly chuan a ma a meiche pakhat thi tura akal san tak poisa aruk sakzat chu a hmuwa chain chu aron in potle tana Ryan chuan thlangwat turin ati an taksa chu ceiling a chuan a in pot chawa Ryan chuan syringe a chiu vele chuan an tlathale ngala syringe pathum chuan alo chiu vek lo niin Carly chu a thi ngala ana chuan Ryan chu a hawa ma se Ryan chuan ka chan vek jok chewalom atia Bonneville chuan ruang chu tunge ani hrechuak toin Nelson le Hlauhawm chuan case anei to thule poisa in khel mi ni in poisa apu ka wanga anupui an tha sak thu an soya a that tu ero hria chua ani talo doctor chuan ruanga athil mu chua chu detective te chu ashila Hlauhawm chuan audio ami kha Jigsaw nge ani thu asoi Bonneville chuan Jigsaw thu soi kha adikani chuan mipali nunna din munder thong taka awmarin thu asoi ve bok midang pathum ladam chuan kongkhar chu hong thein room danga chuan an lut le ta a chuta chuan tukver lo amin Ryan chuan thingtlang ram pakhata an omti aren thu asoya ana chuan athil sual ti chu zotin Ryan chuan thil thalo em ani lo tin ana chu azot velea ana chuan engkim chu apasal thiam lo ani jok thule ama in atwar dei chu athin rim ti soin an mudlain apasalin an fa adel hlum ti soiboka Ryan chuan kongkhara no exit ti in ziak chu muin chuta an chua thei chu aringa midang pani chuan a Hlauhawm ringin an du lo ma se Ryan chuan kongkhar chu ti chia in alut ta thawa a ke chu thanga chuan a ok tamaya midang puina chu angen lom loma ana chuan avapuya a ke bula sui in jam kwal nuai chu a hmuwa mit chuan tape dang mule in chu vele sui chuan Ryan ke chu a shreng het ta tial tiala tape lak tuma michan a han hol la chuan a aina sa in a shreng heta a topa tape chu an la thei ta shama Ryan chuan play ngalin mishing nuna shortcut tak tak a om lo thule rules an bo chiat thu aron soya sui in vuana an potani chuan an chuak thei don ani Ryan chuan a om zia chu Shelovin a hlau hlea chuti lain doctor te chuan ruanga an thil mo chu
ek le voka nat na shik om thin ni in an soya Nelson chuan Bonneville chu lo en chiang le zel turin a hrila officer lokalin ruang dang an hmu le thu aron soya doctor te chu ruang omna chuan an kal ve a Hlauhawm chuan ruang bula thil inziak chu a hmuin pathum chia an damta ti alo inziaka Nelson chuan detective te chu building atanga tla ani mialem ti azota ma se a han en chiang chu alo nilo na samai ruang chu autopsy room a lain hydrochloric acid wangin atak sa chung akang tian hmuwa Nelson chuan USB dang a hmu boka Hlauhawm chuan han chu an ruang hmu chan chin te azot fia sipaya atan thin thu le Taliban hawin an man to thu a hril sin dang lo langin rain chu ala tang renga chhuah dan tur po a hrelo midang panhi chuan tlan chhuah na tur an lo zonga chuti lai chuan light ron thim thutin kongkhar pakhat aron in hong hala Mitch le ana te chu rain kalsan chuan an valuta rain omna bula chuan TV aron in ona midang chu a hril ngala an ni chuan an bula po aom ve thu an hrila Mitch chuan ana chu remote lak tumin a hlanga remote apo chia chuan an omna kong chu alo in khara Jigsaw chu TV pahnia chuan ron langin an nuna midang poisa lowa an du zong chau an ngai tu thina wangin an mani an in enfia angai thu le Mitch le ana anung chunga phum an ni ma a rainan karfung apot theiani chuan an dam tur thu a soya an pathum chuan TV atangin anin hmu theya Mitch le ana omna a chuan leinoi aron tlata chuai mai rain chu awin apuina an nge na ma se rain chuan a hlawa Hlauhawm chuan Bonneville chu thil alo zot fia Nelson chu a fanu nen anin biak lai chuan detective te lokalin Bonneville chungchang an zota Jigsaw omna thina Bonneville akal thin ti an hriat thu le ama Jigsaw ani ti ringlo ma se thu chiang soi thei anei lo ti an hrila laboratory atangin an ron call awangin detective te chu an kal ngala ruang an hu masak ber kutina thisen an hmu chu Jigsaw thisen ani ti an hril chuan an oi lo hle vutin aron khatel tela ma se rain chuan puidu lovin shrem huna kal turina tia chuti lai chuan vutla chu topin siam hrei sang sang aron tla a Mitch chunga tlafuin thingzei na in ana chu a fu tre bok rain chu trap chungin an aule tuara rain chuan karfung chu apot ta a chu vele hrui chuan a ke chu apot bunga light te chu ron engin rain le ana po chu an chuak thei ta a media lam chuan Jigsaw lo le thu chu an hria Nelson chu Bonneville muturin bara akala Hlauhawm arin hlel thu te a hrila Bonneville chuan an in po an en thlak reng thu a soi Nelson chuan Hlauhawm nen na thila an in ti thiam lo na an nei to wangin angai na vak lova nadang a hmuem ti te a zota Bonneville chuan a soi thiam lo thu le a omna chin chungchanga detective te dot a hril thu a soya a studio a oma wangin police te a hril ngam lo alo ni Nelson chuan ama chu Jigsaw ani an rin thu a hrila Bonneville chuan Nelson chu a studio a hruain light te chu onin Jigsaw man ro hlui ala khom mi soi sakna niom tak tak te chu Nelson a hmu kuala Hlauhawm po alo om ve a man ro pakhat chu Jigsaw siam ni in ala man lo ania online atanga ale ani Nelson chuan man ro ho chu ruang an hmu to te thana atana an manglo ti achiang ta a han chuan pon atanga lo en thlain thate alo la Nelson chuan athil da khom te chu da thavek turin a hrila chuti lain Edgar omna ruma chuan mi pakhat lo lutin a IV a chuan thil a chiu luta Edgar chu aron hara sin danga ana chuan rain chu lo puin a hliam te chu a en kol saka Nelson chu mangchhia wangin a har thuta badruma kalin a hnunga ser te chu aron langa Hlauhawm le han chuan an thalak te chu print chuakin
Bonneville an chui theina na thil thatak ani tiin an hlim hle han chuan Hlauhawm hena Jigsaw thlan omna commissionerin a hmuh thu a soya Hlauhawm chuan a ho mai ti pa chuan Nelson a file te chu a en fia chu ti lai chuan Edgar bo thu phone a an ron hrila ana chuan Ryan chu adam le damlo a en zui renga an omna ruma car chu ron in on thutin a chunga chuan Mitch ming in ziana tape alo ama a han play chi a chu thang pakhatin a ngal chat mai tape chuan Mitch chanchin a soya bike a shalta kha a brake chesa ni in a leitu thi chan po ama wang ani a ron tia ana chuan thang pakhat muchuaka Mitch chu bike engine in a power a pek thanga chuan a in khai kang hu tamai a chunga thil Hlauhawm tak tak apel theya brake handle a me chuan power chu a top theidon chawani ana chuan pui theidan tur kong a lo dap ve chara ti chuan bike bula chuan zuang kain a brake chu met turin a tia Mitchan azuk ban phatrep tia chuan blade chuan a ban chu a ron ata a ban thei talo ana chuan bike ke chu rota lo ti chia in a vir top ta a Mitch chuan a him emo ati lain a ron vir le a blade chuan a sat som ta vek mai Hlauhawm chuan Edgar veng tura anti officer chu a hawa hunt ero chu Jigsaw thlan an lai chuana avakala media te po omin Hlauhawm chuan Jigsaw tak tak a thito ti mi in an hriat pha theidon ti a hriat chuan a hlim ru hle ma se kuang an han hong chu Edgar a ruang alo om reng chu ni in Hlauhawm chuan han chu Bonneville man theina tur warrant deal ngal turin a tia anuwa police te chu Bonneville studio a lutin man ru sang sang om te chu an va hmuwa Hlauhawm chuan banglem om chu hmuin a honga room pakhat lo omin Jigsaw chanchin in zia na te chu an va hmuwa Hlauhawm chuan light a han ona Mitch ruang chu a ron tlanga la not alo om tela panhi chia andam to ti alo in zia ka han chuan Bonneville in a studio a ruang a hnut chia top chu a ring lawa an panhi chuan in then sangin Bonneville le Nelson man turin an chuaka han chu Nelson a man turin avakala Nelson chuan thil sual engma ati lo thu soin idu chuan min man ro atia Nelson chuan angai dante soin Hlauhawm thil ti vek ni na sia han chuan Edgar ruang chu autopsy ti tirin silai mu an hmuwa chu silai mu chu Hlauhawm silai atanga ka nge ani ti Nelson a chuan a soya han chuan Nelson chu chhuwa zalenin Hlauhawm man tur chuan a chuak le a Nelson chu a ina hoin Bonneville alo oma Nelson chuan rin hlel ani to lo thu shilin Bonneville chuan game an khelna hmun farm a hriat chhuwa to thu shila Bonneville chuan farm a Jigsaw man tura an mani ngei kal adu thu soya Hlauhawm chuan alo chui zui renga chuti lain ana chuan kongkhar hon alo tuma ma se chainin alo in thlung ti a hmuwa kongkhar chu zim te a in hona wangin chhuwa atuma Ryan chuan ama kalsan lo turin alo ti lom lom boka chhuwa atum mek lai chuan tu emo hian aron khong fok mai a hnuwa ron harin chainin chhuata alo in thlunga misual le Ryan te po an lo la oma ana chuan misual chu Jigsaw ani ti a hreta a Jigsaw chuan ana chu game khel tura tiin chu anu nungber ani tur thu a hril Jigsaw chuan Ryan chu mi pathum a tha to chungle ala in puang du lo chunga anunna azwa chan tura zota Ryan chu a hma in car accident na a thian tenen lo in nam hnoi to in police te hna a thian te ti vek ani tin dotin alo hek to ani Ryan chuan ati sual ani ti soin anunna zwa turin nge na Jigsaw chuan ngei om deuh takhian keipon damreng te chu kadualom atia hospitala a omna a intran thiam lo kha chu ni lo se ani po a cancer adam to tura lo nia ana le Jigsaw chu in then om lo ni thinin ana chuan adam lo lai po in
alo puina sa thin hle Jigsaw chuan ana chu afa thi dan a zota ana chuan afa chu arek hlum lo ni in apasal del hlum angin a soilek alo ni a apasal hreom tilutuk chu a in ok hlum hialani Jigsaw chuan kan thil ti rate kan seng turani atia chuti lai chuan Nelson le Bonneville te chu fama chuan thleng toin an kar chuan kalsana Hlauhawm po alo thleng ve ngal han chuan Hlauhawm chu kola ma se ala theilo Hlauhawm na ina chuan omin evidence te azonga ahma a thito te vun chu fridge a mutamaya Nelson le Bonneville chu farmhouse a chuan lutin Hlauhawm chuan azui ve zel boka room panhi na chuan lut photin room pakhat na chuan an lut phei le a chuti lai tak chuan thoman sia Jigsaw chuan athang nung ber chu lokam mekin rain chuan min chua zalen chuan ta.Enge po katiang atia Jigsaw chuan an panhi tan chance asiam le tur thu asila room lai taka shotgun achunga mukhat om chu da in an panhi hne na chuan in du na in mang theyang atia Nelson le Bonneville te chuan a studio a thang om angkha an va muwa Nelson chuan Bonneville chu a ring hlel tanta Bonneville chuan Hlauhawm alom atitlat thunga chuti lai chuan Hlauhawm chu ronlang thutin an thil ken te chu ada thak tira Nelson chuan Hlauhawm a silai lak sak tum chuan a beileta Bonneville chu tlan sia in Hlauhawm chuan Nelson chu a chutlu papa Bonneville chu a ngala ana chuan Jigsaw in rain that turin adu anga ngain shotgun chu ala a rain chuan kap lo turin atilom loma ana po chuan akap ngam mai big lo rain chuan thil angai tua chuaka chuti lai tak chuan ana chuan silai chu metin ama a in kap ta zoka rain chuan an tan na chabi chu silai mu ke a chuan a muwa ma se alo bunga Jigsaw game chu phuak man chawa chak thei alo nia ana chuan hrethiam lovin an pahnih chuan an thi pha ta ani Hlauhawm chuan Bonneville a zon mek lai chuan Jigsaw in alo khong thluwa a hnu loka Nelson le Hlauhawm te chu ron harin an ngonga thang a in kama puina dil chuan an awa Jigsaw chuan game a player hnung pahnih an ni thu hrilin thi an phu chan dik tak an soi chuan an thi lo pha tur thu a hril boka game a chuan in puang masatur jok an om lo chuan aman a thlang don ani Hlauhawm chuan kalo soi masa ang tin Nelson a baton jok chu a met daya thanga laser chu a in on ngal Nelson chuan Jigsaw x-ray chu ama ti danglam ani thu soin ngai dam adila ma se a thi tir ta tho Hlauhawm a in puan hun alo thleng ve a ani chuan evidence ati chingpen thin thu te thamna sum alak thin thu le mi poisoi lo te aman thin thu te chu a soi chuaka a thil ti zong zong a soi awang chuan laser chu a in offa ma se Nelson a laser chu a lemlek lo ni in a ron tho chuaka thang chu ala tha a ama chu Jigsaw dik tak ani thu a hril tamaya kumsom kalta a game an lo khel to zinga telve a ruang an hmu tak lo kha ama alo nia Jigsaw chuan anun alak sak lo thu le chance dang a pek thu soin Hlauhawm a case boy puilai mi te chu game khel turin a thlang chuak ti a hril boka Nelson chuan Hlauhawm hne na engwanga Edgar chuange ini kanupui that tu ani kha atia Nelson chuan soizelin game chu Jigsaw ti dan chia copy in Hlauhawm an rin hlel theina tura siam ani atia Jigsaw dik tak chuan Nelson nunna azu awangin apui thin alo ni atopa Nelson chuan Hlauhawm chu a that tange nge ani